hei tuna hian sabual khodai mau sem rama lama kan kaldo na mau sem lama chuan voina kan ti tur hi sakei hilai ma mi daya an hu mani lama kan riat kha kan khodaya ania ka lo om ve reng maya chu kan fia turin kan kalani hei chome mu lau mai pa na khar pot mol mol mai den tu lok na hu nga le khilam khi mizoram lam nia a chek tang dung e khua duaya chin lok khan ro te sura chiang lo dewa ti chuang khu pang lian thing lian te mai khu pang ku ngania pang lian bul a zon deuh a chim lam ma alani chu a chim chak lam ma khuanin khungai vela khuan tui khua awma chumi a chuan sakei niak ni awma ngai kha hmu ania chu tuna hian kan pan mek ani kan kal zele helai hin china kan soi pang lian kha nia so om boka chuan khulai bua vel khu chu tripura zampui sabual ram chung alania chuan khumi mual mong thazela khu ta khuanin kor sai lut lui tia mizoram le tripura in rina nia ti chuan kor kam le lam chu mami district kha ni to maya ha chek tlang dung ngai khung ram hnuai ngo pui chu ni vek lawa sakei ta na han kal thei meina tur chetla thei meina tur kha chu ni vek to ni hilaya mami district a an hmu tenen khan so lam so chimlam ania chuan hei tui khua tui in ania ngai khan nia aniak hmu na chu nia ma se ruwa asur tam to kan hmu thei to don nge ni fia chia lawa an han zong le chin don ani hun lo rei le deuh hret to ruwa sur na sa to box ya sa chan na tura an do thang pe tia lai si tui khua tui ron tlan chatang khuan an chang thin ni tuna kan hmu lam so e tuna kan nom na tang hi chan mar lam ania chakai chit pa kan kho pa kha solai hemi mual pia sir ruam kor a chakai chit khania ti chuanin ron phei le in helai kong hi ron zota tuna kan din mek na hi hilai khian dil awma chuta chuan usial temo chakai temo te po lo om thei tin beisein a chho zela tui khua dil hei huan nei tu te na an khua hi nia ti chuanin dila hian usial te chakai te beise an en kha an niak chu hmuta ni sakei niak ani lama hrelowa ama ro chu zote ke niak anga tia alo lian box si kha ngai thata lovin a ho san hal tawang wang mai khania zan chakai chit so lama te la kal pheya luidang la kop le tum kha ania atira tum dan chuan mar chu kha sa nu niak mu wang khan angam talowa ho san le ta kha ani chakai chit tu kan ti kan khopa kha helai ko nga hian tuna kan hmu mek lama hana lo chowa tan local zelin tui khua helai dil hi kan sei ta kan khan usial te chak ai te akha om ringin arlut thlave hrim hrim khania ti chuan so lam muala so na le lama son lui dang aloma chumi kop te po chula tumania la kal le tum halani hela hi an en masa chuti lai chuan tui hi la tlema hela hi a hun kha rei deuh hlek to wangin ruwa sur tam to sia tui lo tling tam ta tui hi a chan ve chin vela alai chin vela chau son tui a oma ta chuanin sakei hian tui hi in nge yang an niak an huta kha zote niak a angati amaro chullen ema wang khan angaya thalowa angaya ngam talova chuanin man mo takin akir le ta ringot mai khania ho ta ringot mai khania an niak ni nge ya ngai thei chu hela hian oma za kan chiangam lowa soi tak khan he mun hi lei hi lungthil velte nia mu har to ti chuanin tuila alo chim sang to box sinen aniak tak hi chiang takin kan mu thei to lo amaro chu hi chu ani nge o mange a han ti thei chu kan nei ni youtube lama kan muang khan mami district ka khilaya na thok tu ten an mu kha zun nili zingdariat velbor ni khan soya ti chuan helai hian chakai kan khopa chakai chit chakai mai cher chit hi zun nili zan ani ve thunga ti chuanin kan han
soi vela kan han chui vela hre om deuh te le a chin chang ram sa chin chang hre deuh te pawh kan han zawh hian sakei hi chuan a bial a zau em awang hian a rawn thleng hman ngei tur angai na te kha a lian dewa zun ni li zing dariat vel bora mamit district a an hmu le helai zun ni li zana kan khopa ina a chak ai mai ther chitina a hnu a hmu hi thu hmun sakei thu hmuna kan ngai deuh ni chu amaro chu akal lam nge a ho lam ti kha kan ring thiam che lowa so ti lam so chim lam ania lalutuk lawa sonin Bangladesh border oma a hlavak lova tun mate phei chuan Bangladesh atanga ron kaya sajuk te sial te ngamoni te po kha local ve fo thina chung te po chu ni theengem akal lam nge ho lam ti kha hriat thiam chu har deuh hlek ani chu ti rual chuan kan khopa soidan hian a hnu kha a thar deuh riaw chu wanga hlau ta viau po chu kan nia a ti nge nge a chu tiang ani chuan zinga khilai mami district a omin zan lama chuan helai kha ron thleng thlamman te po ni theengem te kan han ti ni chu an in tong lo chau te po hi lo ni zokem ti te kha ril ruwa chuan na omani i henglai ram hi hei sa in helai dil helai ti kwa hi an tlo du khop maya tun malam poin lo tlo to a chung te chu rem chang ala in huan nei tu pa hian han soi ngal sela a thange nia min zo ta ka chuan an hriat tangang te han soila thawme hei kan om na mual tak hi sapui hian an du deuh nge ani dawn ni chu ka hrelowa hilai chhak deuh hlet meter somnga hi vel tur atang khian aneng chu thinglai a khian sang hi pakwa kum khan sakei lian ang reng zat nu hi kan lo hmu to a thian te sawmin kan va en nak naka chumi tum phei chuan rina in a hnual liana sol thina wang chuan thian te han sawm mai pakhat cha koma tin chumi hma kumlok chuan sial nu lian tak main ron pal tlang le in hilai kan huan chung hilai chhak dewa khian iskut mun zawang nang tak kan siama chung te po chu an ron petani sial chuan makhi kan ti khop maya motor kong pui main road kan ti ang hi tan tlangin tlak lama liam nge nge a kan khuwa pasal tha te pon enjoy na hnu ten chui hiala engte han ti zui ro chuan tumpo ni lovin hilaya hnu khat yang lo om ta kha chu makte po an ti ve bokani tuna kan om na mual kan om na hmun atang hian hlalo te hi Mizoram nena kan in rina dampa sanctuary nen pu khan ram hnu hi chu in thun zom ve ko me chu tiang chu ni a chuwangin henglai hi sapui ten ron pal tlang hoin ron kal ve thina tuna sakei hnu kan han hmu po hi a huan ni tu chuan thil danglam viawa kan ngai lawa ron tlo min ron ven sak ve thina ni hi te kan lo ti deuh mai mai bok mole hi lai kutuna chema hol lai tak hi sakei ra na nge chu nia kan ngai deuh ani ti chuan a pia che tuna hol na khu ni boka